Zonix movie recap clear tu te Vainia movie kan en tur hi American fantasy movie nin a film hing hi The Brass Teapot ti ania ama sign he channel him lo subscribe saka video therapy in don theina notification bell lo met ve thawang chaw John le Elise ten ron lang nu padang te ang bok chuan nu pahlim le in ngai tak an nia Elise po hi apasal Jonathan chuan nu pui tha le fel tak ania apasal John ta na tha le zungte mang thinin John thung chuan ni tin en mu nan ana chuan theito pa chho thina ti chuan John chuan insurance chu phone kal tlang chuan shala lo tuma chuti mek lai chuan supervisor chuan John chu ana thona lama ache that lo wang chuan hawina aya thokna sa tur chuan atia sum chung changa har sat ziate shilma se supervisor chuan enga ma ngai lo chuti lai mek chuan Elise po chuan na chu zong in interview alo nei meka ma se qualification le experience anei thatlo wang chuan anha dila chuan tling lovin aril ru chu ha hlea ina thlen hnu chuan anin luana pa mi do thei vak lem lo chuan in lu man pevat tur chuan lo tur ve chena chu chuan anu paril ru chu ti ha hlein Elise thung chuan an e-banking poisa nei dan chu alo check vel mek boka ti chuan anin lu man ba chu pe in an balance zong chu negative US dollar somli le panga zong mai alo ni to chumin hnu chuan anu pa in reunion party na hmuna chuan an vakala chuta an zir pui thin te hlotling le om thei tak tak te an hmu chuan roman ti hle in kil toi tak an om lai chuan an thian te pahni an ron kala chu chuan an omati nom pha ve hle ma se an ti ti ber po sumlama an har sat na nei dan te chu nia ma se thil thalam mero chulai hmuna in tur zong zong te chu a free ni in chu wang chuan in tur pon in tam hle atuk chuan anina ei tur engma an nei to silo wang chuan khochunga lei turin an pahni chuan an chuak ngala chutia kong laka an ti ti pa lai chuan truck chuan an motor chu ron suin signal light ron hu lo wang chu nia vanei thak takin an pahni chuan na nei lo chuan an him hlova chumi hnu chuan police te por an thleng zuin statement te la in ti tur tu lang te an ron tia ara le lama chuan dor lian tham vak lo omin Peter chuan a ngaka Elise chuan Peter chavel chu lo en rangin Peter te in ketli moi takaron hum chuak chu lo en rangin man mo tak chuan dor chunga chuan a valut tanghala achan pocket limoi takina amitalak em wang khanin ti chuan Peter te nen chuan ti ti dunin ma se Peter chu a phone ri ka wang chuan a kalsana ketlimoi tak chu zong halin a mutareng boka ketli chu awak khoi chuan aril ru chu a phor bet tatat mai ti chuan nget taka vonin Peterina mu ma chuan pona chuakta motora chuan lutin a pasal chu man mo taka chuak ngal vat turin atia John chuan chu tia nu puin thilaru tamai chu makati hle Elise thung chuan a thu soi chu enga vak ma ngai lo chumi hnu chuan Elise chu anha interview le na turta nen chuan in bein asama pot kir boka ma se arin lo lai na chal chu tikang pal hlovin a ketli moi chu aron chadut tia hria ti chuan a phone chu da in makti tak chuna ketli chu azuk en arin lo lutukin a ketli chunga chuan dollar engmo za chu alo oma achan tur omangte angai tu hnu chuan Elise chu sampo kirna mang chuan achal chu atikang lea ketli moi chu ron chadutin a chunga chuan dollar sa sari lai mai alo oma chumi hnu chuan Elise chuan en chin le nan man ro le thil chi dang dang mang chuan ama le ma chu a in tin a deuh tuara a in tin at po le poisa chu aron chuak tam tinga chuti lai mek chuan John po chu a hna tangin an manager chu na bana lungai le beidong taka John a holai chuan in chulo nok le in tin Elise po chu thidang hiala lo omin aron har chuan hnu chuan a that thu hrilin John po chuan hna tangan ban thu chu a hrila ma se Elise thung chuan poyati lo thu le ti pot moi tak chuan poisa pe theni ti hrilin a hmaya chuan a beng hoi soka chutia poisa tam takaron chuak chu John chuan makati hle Elise chuan hne chuan anin ti na ta piangin poisa tam taka pek thu a hrila John thung chuan hnial tum ma se Elise chuan John a kapa chuan han khikin poisa tam tak a hmaya tamaron chuaka chuta zet chuan John chuan anu pui Elise thil ti chu alem nilovina tak tak ani ti chu a hre thiam ta ma se John chuan an chunga thil thalo jok a thlen ringin thil poi taka thlen ma dalet le vat tur chuna tia atuk chuan John chuan dalet tum ma se a in ngai to chen hnu chuan dalet lova kol jok chu adu ta zoka chumi hnu chuan John chuan so pakhata kalpuin ma se ho chuan an ti pot chu US dollar sanga man huanga chhuwa chuan a thil ti theinen a in phaman lo hle hriain chu ti lai mek chuan Chinese pa lapa valai tak chuan lo muin thil engamani tak a hriani ti chu a hmel atangin a hriat thei ti chuan me pa chuan John a omna lai hmun chu pin chuan a chin chhia ta tin John le Elise te po chuan dollar makta doi khat an nei thlin hun ve le a da bo tur chuan an in tiam ta chumi hnu chuan anu pa in
na tor theidan chi sang sang chu ti kualin paisa an da thazel boka tinan pahnih chuan na tua reng bik lova anuam zong dawa paisa mu theidan ta chu ngei to chuakin ketli po chuan alom hle a tin zona le elisite nu panun po an ti pot wang chuan chunglam mai ni lo pon lama po ma son tirin an hlim hle a elisinu teina chonei mek lai chuan elisinu le a unau nu chuan chu tiang taka an lo om theita chu maktin a chan po John hi salesman ve me ni wang niin chu tia hlim le nuam ti taka anom lai chuan an kong khar chu mi pahnih chuan ron kikin engma soi lo chuan John chu an soi sangal ringota tin an ti pot kol lai chu khoyange om tin api ta ni thu le api po ti pot a hmu lo wanga hrom ti taka thi thu chu an hena hrilin Elis thung chuan ti pot chu a thuk ruwa tin an hral to thu hrilin chumi ta thung chuan an hral to na poisa zong zong chu perfect turina tia Elis chu na in thlak ngai thu hrilin an hoisan lai chuan a pasalan soi sakna poisa chu ala chuaka a peta a chung poisa te a pek zo nu chuan chumi te pahnih chu chulai hmuna tang chuan an chuak ta ngala chumi nu chuan an pot moi chungchang an hriat tam du wang chuan library upataka chuan kalin library upato taka chuan lekhabu pakhat magic chungchang in jiana bu chu Elis chu na hmu chuak ta ti chuan Elis chuan pot moi chungchang le mitam takin na torin an lo thi pha na pheka hmu chuan John a hmu chu hlau hlein a phek chu a pot thla a beka chu na thukruta chumi nu tang chuan an nu pa chuan an lo suang to thinang chia chuan nungin karman to tak tak te lein tin menson lian tak te an leya thomno po an du du chu lein milangsar tak tak te nen chuan anina chuan party te an nei thina chutia hlim taka nom lai chuan Chinese pa a hma lo lang to kha anina chu na ron kal John an he na chuan tunge ni soin a hming chu liling ani thu le Theosophy Society lamatanga ron kal ani thu chu hrila a hne na chuan hman lai thil chungchang zirmi ani thu le an pot chu a chungchang a soidon lai tak chuan Elis chuan ron kharin John chu na thu soi chu poimo thu hrila ma se Elis chuan chu chu rem tilovin an thil nei zong zong le an suang to na te an chan vet tur thu hrilin ti chuan lilin chuan din hmul hlom taka an din thu hril tum ma se Elis chuan ngai thalovin a khar hnan zoka chumi zan chuan anina anin luat thin na pa kha ron kalin an hne na chuan engtin nge an niang nu pamol mang ve tak le na po nei lo chu tiang in ro pui le veng ho sataka chuan anom thei tin a zota chu tia ruya wanga maksak tak taka achet nu chuan an ti pot chu ruk sakin man mo tak chu na tlan chuak ngala ti chuan chu pa chuan athil ken chu kongpuya chuan thlau palin chu ta tak chuan alampana motor ron kal chuan a chil ngal thota John ate chuan chhar tura kal ngalin makan ti hle chu motorin chil chiang view ma se khem hlek le rang tak ngel po chu a om lovania anu pa chu tiang tak maya thil ti theina nei chu makan ti hleya a chungchang hriat belan du wang chuan atuk chuan lilin nen chu an vapan ta lilin chuan ti pot chu engtiang po a chia theilo thu le anu pan him theinan chuan tu ma hmu theilo na tura an da bo chawin har sanna nei lo tur thu a hrila tin malai tang ta to mi fel bera tanga misual ber thlenga an kol thin thu hrilin li chuan an hne na chuan an ril ruwa sualaman ngai to hrim hrim chuan ti pot chuan ti turin konga siam sak thin tin a hrila tin lin chuan akol tu an hriat hnung ber chu nazi kema mi pakhat ani thu le atop na chu alung chhia thlak thu hrila ma se Elis thung chuan John an hne na chuan anu pa chuan ril ru thatak an nia chumi wang chuan an ni chu an nu na thil pe thlenga rin lo thu a hrila atopa topa chuan John po chu a thlem thule tange nge ma sen boina ro a in ran chau zan kha chu a hma ani na ron kal mi pahnih te kha anina chuan ron kal le in an poisa khol sa zong zong chu an lak sak veka tin an ni chuan John ate nu pa chu an na thule an poisa an da thukruk na chu hriat ol thu an soya John le Elis te po chuan an thom chu lo hrein enge thleng ta ti chuan an va chuaka an hne na chuan chumi te pahnih chuan pot chu an du ber ani lo thu le pot moina har satna thlen thei dan zong zong le natna thlen thei te chu api tangan hriat vek to thu hrilin chumi wang chuan John le Elis te chuan duam taka anin ti nat luata anin poisan lo nei thun hrila ti chuan John le Elis te chuan dan tumin an vai mai chuan in sual ta luai luaya John le Elis te ni ko shelava anom hnuwa an har chuan nu chuan azana ron kalten an vok thluk thu le an nei zong zong an chan thu chu an hriatin an lung chelea tin ti pot chuan a hma in poisa po a pe chuak tlem ani ti an hriat chuan ti ngai na hrelo hlein John chuan ti dana hriat thu le a hma ai po na sa zoka in ti na tan ngai ani ti chu a soya zan kha chu bara kalin John chuan chulai hmuna mi pangeng ber chu a zota ti chuan John chuan chu pa chu vati boin
ti chuan chu pathin rim chuan John chu aduang to kana le achakna hmang chuan bein John chu athilo chawania atuk chuan lin chuan an hne na chuan an duam na le an ti pot chuan an ril ru chu ai sak zo to ni thu hrila chuti lai mek chuan Elise thung chuan an mani chau po ni lo an chevela midang te anin ti nat phot chuan ti pot chuan poisa pe chuak char char ani ti chu a re chuak ta chumi nu chuan John an hne na chuan shrilin chu ta tang chuan midang te na turna hmuna chuan kalin MMA fight zana te kalin tin nau nei na hmuna te po chuan an kal thina poisa chho tam po le Elise tharau chu pot moi chu na hne tial tiala ni khat chu Elise in kara khallai chuan Elise chuan khovel hina torna hmuna ni tipa chuan ahmalama chena turin po nei lo kongron kan tum chu suda tum ta Elise chuan motor speed chu ti chak savin John chu na thil ti tum chu ti lo turina tia Elise chu na su trap tia chuan steering chu herson manin an su lo chawania John chuan Elise ne na chuan engwanga midang tha tum na ril ru nei ngak ngei ni tina zota Elise thung chuan an ma khole avizon te a hriat thiam lo thu hrilin chumi nu chuan Elise chuan ril runat na pon paisa tam tak pe theni ti chu a hre chuak le ta ti chuan John alaka chuan en chinin John chiat na chu na sa takin na soya ti chuan a rin ang ngeiin pot moi chuan paisa tam takaron pe chuak le ta chumi nu chuan Elise chuan John an hena chuan ama chu tina ve turin a hrila atir chuan John chuan Elise soyang chuan ti du lo ma se a nu chuan an hena a hma loka even pakhata meichia fo thule a thei hil theilo thule Elise fo lai po a hriat chhuaji thin thu chu hrilin poisa chu ron chuak le ta chumi nu tang chuan an pahnih chuan an ril ru te in ti nat sak ton thinin an pahnih in kara an la soi chuangai mi lo te po anin hril chho tan poisa ero an nga pha hle chumi nu chuan Elise chuan John hne na chuan anuna hetiang renga do theina ala nei ngai lo thu chu hrilin chumi nu tang chuan an thenom tele an leina hnai te chungchang an kopui theu te thuruk chu an puan chhuwa sak thina chu pai chuan an tan poisa a hmae tam aron pe chuak thina chuta tak chuan Elise chuan a u nau nu chungchanga thuruk lian tham tak a fa pa upa ber chu tuna pasal ni lai mek fa ni lo thu chu hril tum ma se a hril don trap tia chuan in chhir lein a u nau nu thuruk chu a soi chuak ta lo an ho nu chuan John chuan Elise chu thil dik tak ti thu le mi tha tak ani thu chu hrila ma se Elise thung chuan a that na chuan an thil tum le suang to na ati hlo cham thu hrilin thil sual lian tham tak an ti chuan $1 million an nei to tur thu chu a soya John chuan ti to lo tur le poisa po an nga tok to thu hrila ma se Elise chuan chu enga ma ngai lovin an chevela rui hlo ngai le drugs dealer ta chu tuima pakhat talan that the ni chuan khotlang tan thil than ti thu le poisa an hule jok don ti soin ma se John chuan chu thu kher kher chu apom theilo ma se an nu chu an hial ngam si lo chumi nu chuan ram palai lenga thlan khur tur chu lain John chuan Elise chu top tur le engma ti thei to lo thu hrilin ama nge ti po chu thlan din a zota ma se Elise thung chu na zo na chan na chu a pe theilo ti chuan John chu chulai hmuna tang chuan a kal tanghal azana chuan John chu lin hne na chuan kalin pui tur chuan a soma lin thung chuan a tlai to thu le engma ti sak theilo thu hrilin John chuan ruk chhuwa sak mai turin a tia ma se chu chuan a ti re lo tur thu a hril si lin chuan an mani na thinlung taka an hlan chawina re thei tur thu hrila ti chuan Elise in bol zo nu chuan ron chuakin a thil mu chu John ale a ti pot zuan thlak tuma tukvera thureng lai chu ania John chuan thil ngenin a thi nuwa ti pot chu pelet turin a ngena Elise thung chuan tilo hram turin a ngena ma se John chu a zawng thlata thawa John chuan Elise chu zirtirna khir ber mei chu pe a ma se chu mi nu chuan John chu ron har lein Elise chu ti pot hi pelet thei to ngem tina ron zota Elise po chuan a pek let ngei tur thu hrilin ti chuan hlim takin zana chuan an mua ma se boina lian tak an tok avoi hni nan an ti pot chu midangin an ruk chhuwa sak le ta tlat mai a ruk chhuwa sak tu chu an rin ang ngein arni bok niin ti pot thil ti theina hratu kha ania tin an ni po chu na taka in ti hliamin abial nu nen chuan chu pot thil ti thei chu an lovin chu mek boka chutian pahnian lo boi mek lai chuan John le Elise te chu thil a tur chuan an kala a chan chu an mani ngeina an pek let le ngai wang niin chutian palian in chu mek lai chuan mi pahni te bok kharon let lein chutia chu ti pot wanga an vai mai an boi lui lai chuan Elise le John te chuan ti dan ngai toin chung mi te ho chu in bai tir phota a to patlan chho chu ril rukin ti chuan an biruk lai tak chuan chung mi ho chu amal te chuan in that fai vekin
atopa chuan John le Elise te chuan chatuna tan chu ti pa chu lalet le to ngai lo tur chuan Lin hne na chuan an pe a Lin po chuan an ni nu pa chu mi hoi san tak an ni thu le kumsang tamata to lal chung ko te pon an hlan phal lo chu an ni nu pa in akutan hlan thei chu ro puya ti thu le a chuan thu a hrila ti chuan John le Elise te po duam na le sumten an ti boi thei lo na anin hmangai na chuan chatuna tan an cheng dun ta ani Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me?